ole chi bai le vek ole vo in ni a chuan hi saron kumin hi ka saron hi apar hei thei de lo maya hi saron potakata pakhat khani ta hi par full bloom kan ti ang khan par lo ani mo ti hian thin lai par sip ring mut mai chu chu par thlo lut tuk phi kamanga ang ta amom chuwang chuan hi eng te ka tiang o ka tia chuan vo in ni ya chuan hi a omna lai hi ni hi mu thawak lo bo ka hi wang te po hi ni mai thei bo ka chuan in vo in ni ya hi kan khui don ta ni kan swa sam don hi chhong ania mo hi ku hi putania put tangin he tia na ai lo ta hi kan ya ka ti chhong na chuan he tan mi tang kha kan li a hi tiang kha ni ta hi apar thalo lu tu ka mo ta chuanin ai lawin kan sei sa don ta ni ta chuan hi a hna hi ka pai sak do na hi henga ti a chung rila hi ta hian in ta ila langem o hi henga a chung rila hna neu hi heng lai mi te hi tian ka pai kong nga hi heng lai hna mo lo chor heng ang ho hi ka pai kong nga chuan he ta hna saron hi chu a le ra deuh chia hian a paran te a chuanin a chung ril lam ve lami ho zong hi tian hi hna ai enge zit po nei lem lo a tia hna pakhat te lo ang chi te heng ho zong hi ka pai vek do ni hna hi mo ti hian a hna hi kan pai vek anga chuan pakhat chu par ani hi mo he ta hian hi full bloom kan ti ang chi mo par khat chuai khami tur khanin ka du sia chu chu eng ting nge niang kumin hi saron hi par thlo shim bok nen hi ta hian ka pai hi en tei la hi hian ka pai thol to ta chuan hi ta pu hianin a hna hi ka pai kong deuh vek don ani chu mo ti hian hi lo ni ta a chuanin hei tiang ka pai ang pai kong deuh vek don chuanin par te chu kan ti tle boka hi par ma se chuan hi ti lai zar te hi en ta ila hi a hnuai a hian khi a bul ange hi tiang ang hi tiang hi ka pai thol sak li kang ti hian mo ka pai thol di kanga chuan he ta azik nei ti me ang he mi po hi a hna chang hi ka pai bok don ta a hi tiang hian ka ti ve kanga hi lai po hi zik chu nei ve deuh na nga pai me ang ti khan ka tiang a hi po hi lai mi po hi tian a hna hi ka pai anga hi chan chu na apar hi chu par ani tho ma se a enge tlim te a hi tia par ringot hi chu a ho tham ka tia mo chuwang chuanin pui nge bo chi kan tiang chi khalo lau de chuanin heng ka pai rek don ni ti hian mom ka pai anga saron enge a an apar pha em te kan en don nia o chuan ti hianin kan pai ngat tange a hna hi mo chuanin a ti tuna he ta hi hnuai lama chung rila hna pakhat lik ti lo chor ti ang chi zong kha ka pai thol vek don ni hei tuna om dan chu ti hi ni ta ni chu mo hu tiang ven hi ni ta hi he da ti han par lem lo kha lo om chu ta a chu kan sei sa do ni chu mo ol hi ti hianin kan pai char ni mo na chu ti hian hi lai ti hi lo en ta ula a hna chang ka tiang ka pai vek do na chuanin i tian a hna tlim te chok ka ta ang chuanin hi chawhma chu dei hlim lai deuh enge ka pangpar hun ro a hemi hi awmna lai hi enge ni chawhma chu ni samu anga khanin ka da ta a heng te hi hna hi om sung ta par mang lo ta ni mo heng hi tian thon vek don ani hna hi mo mel te hemi hna thon hi turu ve tok a hna hau tak ve lut tuk ani hi hian ti hianin
เผ็ดลวกเล็กดอนนี่มั้งเผ็ดลวกเล็กดอนที่โกงมันตกตาที่คันกติเสดดอนนี่จู่อันนี้นี่ปลาช่วยตัวกลางกระดูกเสียชูฟานินyang kapai zel doan mo ti ni to ta kan pai zel lang e le hi ti khan a chuan hnuai zawk chuang chhawng hnuai zawk ti hian ka thian fim ta amo hei ti hian a hna kha ka pai kawng vek anga chuan hi lo om ta a hi ka pai le dawn ani mo ka pai le na tanga hei ti hian a chung rin lu tuka hi a hnuai mo ai ni mu phalo a lai ve la ni lo chok ve lang te phe chu pai vek tu ni ta hi he ti lai mi a ya de ro hi ti lai mi ang te khu he hi mo te si pat on la tiang ho kha a vậy ta mình lại vui mấy mày à không không phải biết còn bầu đi mò à hay chú chung in cái tìm mấy à đầy lì mà hiền em te ina ôm chuan phone kan lo en li ai xem mít thi kham box lẽ hay thì hiền anh na hao ôm lúc hao các bảy tập biết cái này chú mò hay thì hiềnเทลวกกันเถอะกันเทลวกตะกูวันนี้จูอปาร์ถึงเจ๊เขาเตะจูกันไปวิเวนี่ว่าหม้อที่เฮียนินกันไปวิกตาจวานินอปาร์ชัดผาเอ็มอพูดูเมนติดกันเองนะมันจวานินก็หุ่นเลยมีสเดลให้กับก็หุ่นเลยก็ส่งบอกว่าหม้อถึงนะก็หุ่นเลยเองนี่เล่งni sa mo ni lau de wa cho ma cho ni sa mo chu wang chuan a hu na te pui kan sina nga hetia nga cho ma cho ni sa mo ho hi a le la ma chuan an par to chuan in va hu nan khan mang ta ilangin a par khan a dai ve ni mo ni le nga ni sa char char ka chu par rong te po hi a da ma ve ta ma seเดียเวลาหุ่นที่จะนับปาดตัวเราจะนับปาดเช่าเนี่ยชั่วปาดชูนะคะเรื่อยเรื่อยมันก็เสียจู่ๆอาชาจู่ก็ติดเท่าหม้อจู่ๆจีตานันนี่ตาอ่ะไม่รอจู่ฮีเอาน้ำวางปาดเราหันที่โดนนี่ลังอินประคัดที่คุณตาควันนี่กินนักโลโซเท่านะขมีปกค่ะนิสาเอาจัดจะเนี่ยหนาลูกปาดจังเราหม้อจู่เวกจู่นี่เฮ้นิสลายอ่ะนี่เล่งนี่สมัวกับเผ็ดรัวกับเผ็ดกับว่าโฮตาไอ้ก็นี่อารมณ์ชันเฉาเสียดอนติดกันเองนะงอเฮียเนี่ยเฮียอันหนักไปถึงโปกับกิตาควากูเจ้าว่ากูเลยถาก็ได้เลยดอนนี่มั่วจวนเฮียติไลมีเฮียกันสวยเสลียแล้วก็ดูอายินเฮียกับพุ่นโคมันนี่ตาไอ้สิไรอันนี้ปุ่นวาร์เตเราเจ้าเวบุกเฮียเองชิงเฮียก็เสียเชียแล้วว่าก็ละไปพันแล้วว่าเฮียตาเฮียนปกติปทุมปลีกับพุ่นโคมันนี่มั่วตาเฮียนรองจิช่างปาตุกันเฮียเทียปกติเทียกับไปยังละม่อมจวนเฮียก็ตีดานเฮียกันโซดูลูกเฮียกับพุ่นคานี่ตานี่ม่อมจวนเฮตักเฮตำอัจฉริตำลุตุกกะไปสักเวกดอนที่เฮียนจวนอามาเฮียลันยามเสียเฮียเชียนที่เฮาฮีหันพักตูรนี่อวางคานินเงอัชันชัดง่ายมาเฮียเฮตาจูจูก็จวนนินอัชังจักตอนเหลาตาจวนเฮติลายมีเตฮิกษัวงาเฮติลำปังเฮียเองเหลาเพตูรินมอจวนนินที่เฮียนปกติฮิกษัวงาจวนชักลำปังเฮียนินตำลุตุกดาข้างไงเหล่าตาเฮียงที่เฮียนินsorry คุยตักเนี่ยแกโซตัวเฮียนิตาก็ไม่ไรกันเถียงกันเฮียนิตาให้ตาเตียมปันนี่
pahnih a chur ani chu maw a che zawk hi ka paih dawn ti hian a che zawk te a ka paih anga pakhat te chu hi ka dang chuan heti laiah te hian engzat chiah nge an lo chur vak thina kha enge ni tam lu ka firi deuh in a awm ta hi pawh hi paih pi lu chuan hi zing deuhah sawn tam deuh an chur ta maw saw tak saw paih then ngai sui sak hi ngai ve lutuk ani chu chuan helai hi kan en leh lawk teng heti lai te mi hi ka paih liang tikhan ka paih thawng ta ni chu maw hetah hian en ta ila hetlai zawng zawng a khat vek ka paih vek helai te chu ka zawh a chuan helai hian pakhat a chakan pakhat ka zuah ngem hi chu zuah lo te ang hi paih ila chuan a chungah hian hi kan dah ta anga helaman tikhan pahnih chu kha ka dah ang maw ka tiah ang khan ka ti ta a chuan dawt leh ah van phe em camera hi kan hruluk a phe tho mai a thiam lo chuan helai mi hi ti hian hi ni ta hi lian bik lo ta ni chuan hi so lai mi so hi a hnuai deuh a hian a chur teuh a hi ka duh kher lo heti lai a buk ngal thup ka duh lo a ka duh danah chuan hi khap vel tal hi vai tho han se chuanin chumi hnungah buk chauh se tih kha ka duh dan chu ni ta a chuvangin hi pawh ka paih ang helai te hi ka zawh ang helai mi hi to se maw bak hi chu tiang ka paih vek anga tikhan ka ti ta ni chuan te deuh lek lai tanga lang dan maw hei a hnah chang hi kan paih sak zawng zawng nge an par mai ang par pawh maw chuan ni ta a chuan hitah pawh hian heti lai baw te a rengaw thiam pahnih a zik pahnih awm ani he lam zawk hi ka zuah anga hi ka paih anga chuan hei te hi rawn thang lian anga heng lai a neuh heng ang chi te pawh hi paih tur hi fire te in a lo chur ve a heng ang ho hi maw chuan tiang ka paih vek ang tikhan maw hei pawh helai na chur ta kha ngai lo hi tho se a chunga mi dip ngal dawn hi ka paih anga hi zawk hi tian ron chur mai ang tikhan helai zar kha fil fai ta a chungah hian chungah pawh hian a then chu chuak tak si lo vel khan a lo chur nasa lutuk ani chu ka khawih hman lo khawih vek sen hi har maw tiang hi chu chuanin tihian kan paih tho char ta a tihian heti laia a zikah ringaw pawh hian heng a hnah ringaw tin a awm a zik tak pawh awm lo tikha an lo awm ta khang ho tika han paih fai sak ila kan zuah china kha an thang chak le zawk zut ta a maw tikhan kan tianga chuan hi pawh tihan kan ti dawn ta ni chu hetah pawh hianin a englo hi khi a hnah lian a hi tihan ka paih sak ta a tihian maw hi pawh hi kala paih daih duh mai thei hi zing dawn tuk helai vel bawrah hian maw mahse lo awm pawh trawh se pawh i lo kha ka chut ni ta se chuan hemi zar pawh hi tam lutuk ani chu hetah hian maw chur hi ka paih then leh anga chuan hetah a tha deuh hlek pakhat chauh hi ka dah ang ka dah anga chuan hi paih leng hi pawh ka paih anga hetah pawh hian pahnih a awm ani chu helai ringaw tan pahnih a chur ta a chur pakhat zawk hi ka paih daih ang hi zawk hi awm rawh se maw tikhan hei pawh hnuai zawng hi ngai lo tikhan a chung zawng chel hi ka dah ta tikhan maw khan kan tia hei pawh hi a khamphei zawngin a awm a hi ngai lo dang hei pawh paih ang hei pawh kan paih anga tikhan vai takin kan ti ta chuan kan zuah chin ho hin thang chak sut dawn ni hetah pawh hi le hi thi ka zuah ta hei sin seng a sin a hi chu ka paih hrei rawng la te em tiang khanin kan ti thin ni chu maw chuan a next le hei hi te kan ti lokang awm hei ni ta hei ka tawn khawm vel ani kan phel chin
กระโจนโคมฮีอตกตัวเอ็มโอฉันชูเฮตยานินจะในเราคานินsorry เองเราดัดสัววันนี้ที่ยันจูวังจวนก็คอนโทรลตาที่ยันินจะในเดียวเล็กโคมที่ตัวกังกัดเตียจวนให้กันดาเรดูตุกจวนนินมาอากูปูยันเราหัวเวลที่ยกันโดนโคมนั่นไล่ฮีเราเรงุดเวทีชีน้ำมันจู่ข้าโตก็เอ็นโซฮีไงตากันเทลชีนังเซปักกระดูอันนี้ตัวเอ็มเกลมาลับดูทุสามแล้ววันนี้จวนกันโจนทะเลงโมงไงอันนี้เรามากันโจนนั่นนี่เราข้างกันโจนเลยโดนตาจวนนินให้ปูฮีเราเจอเลยตานี่ให้จุบปีจิขัดเนี่ยโมปขัดเจ้าวันนี้ตาจวนอันเอ็นตาอีละทีนี่ตาจวนอันหน่วยเวทอะไรยันตำลุตุกแห่งกับไปไฟเวกังโมจวนแห่งกับไปไฟเวกังที่ยันกับไปไฟเวกังที่ยันที่มาสร้างเดี๋ยวชินักจวนจวดชินกระปุกกันนี่เลยจวนนินมีปูละมาจวนไงวักเราไล่มีเตะจวดเตะละโมsorry ก็จวดจวนที่ลำกับไปทุ่งเตะตีเขียบสุกแล้วเลยไหมจวดดูตักบลลูกโอ้ลูกไม่ยากสุกไปเลี้ยงปูไปละไปลีละทางเดี๋ยวจุงชัดได้ว่าโมจวนที่ไล่จีนังจวนนินจวดตัวขับไปจวงเราตานี่จูตีบุกเดียวเล็กตัวขมอฟูปาร์เนี่ยวุ้นสุกตัวกันดูวางคันข้างกับตาจวนให้มีเลนให้จุดตกถูกขัดตาที่ไล่อจิกละมาน่าจังเดียวตีให้ปาร์นะเลยโมแห่งให้ไปเจอตัวเนี่ยแห่งยันติดตาเวียก็ตาก็เราอินชอบซาที่เราเดียวว่าจวนกันไปสักงมอมนั้นข้านิตาให้มีเลียนให้มีปีกกระสอบตาจวนให้มีอาหารให้มีเลียนให้เอ็นเลตายละแต่ยังปัญญาตาก็ดูเราให้กับไปยังให้กุศลจวนให้กับไปเลี้ยงขานอันนี้จวนที่ลายยันไปไตละมั่งติการนี่อมเสไปไตละกังเตียงชวนตาให้มีจาร์ที่ลายเวลมีงัจังจวนปาร์ตักต้นชวงเราว่ามั่งฟังจวงกันไปไฟสักเด็กข้าปังเว sorry ลีจังข้าปังเวลายจวนเราเสียกระดูกตาจวนให้ดีลายกูโปยันให้อัจฉริยบ็อกซ์นี่น้อยลำก็จะไปไฟมัมปักตาน้อยลำให้ไปไฟมัมปักจวนนินที่ยันกัดติตาที่ขันแต่ยังคุยกันเนี่ยก็สว่างให้อมเสไปละให้ไปลีละเลลำสอมเสจะให้อมเจ้าตาเสให้ไล่สิ่งเล็กตุกก็ไปเลี้ยงหม้อกระเทียมเตะขานิตาจวนให้มีอาหารให้มีจาร์เวลทุกอาหารนี้ให้หน่วยเดียวจะไปโชว์ไฟวิกตอนนี้ชั่วโมงติการไปไฟวิกกันอุ้ยเลี้ยงเงินมินชุนจวนติคานนิตานี่มาเซอามาอักโจนโคมคานี่ที่เฮียนะที่เก็มกันละปดกุเลเดียวดูเงียมติก็ไงตัวน่าอมชุนิตาจวนนินเฮติไลตักไม่ฮีกดูไอชวนอัลลสิงเลตากับไปยังคุยละไปละเฮเตกันด่างปากกันไปเลยปกปันไปเลยให้ดาเตละตังให้ไปเลยละจวนให้อมเสให้ไปเลยไตละลิงให้อมมอจางเปียงอาหารนินให้ว่าอินเมชุนละอมขบไหม
ติคานกันเตียงเนาะโอเคคันนิตาเสเฮละสิมตาเฮก็ไปจอกตอนชงแล้วมาอมชงไงพวกเราเรียวไม่เขาก็เทียชาโตโตติคานให้มีเฮนิตานี่มาอากระโจนโคมเดี๋ยวลูกคานิตากระโจนเลยดูเงมอ้อดูอายินเฮที่ยานะเสปอมตากระดูด่านตะกะจวนเฮละรอนกันเลยเดี๋ยวเสเฮเลยเฮที่เดี๋ยวยันลมเสจุกระดูตาชูเมนี่จวงกระโจนเลยกระโจนเลยกระโคมเลยโดนนี่ชูเฮมีกูปาร์เวอร์ซินเดเฮกันนี่ตามอสวนยันที่ยังกระปุตงาเฮกระปุตเลยบุกมาคันนี่เสเฮที่ยันเสกระดูกขุดเมียเด็กดาที่นี่เสพคำว่าเสียมันนี่ชูเฮแต่ยังกวายเพียงชวนก็กุดเลยลำยานโฟนกินง่ายบอกเสียมอมติดตะก็สวยชวนฮาร์เวสรัตนี่โอ้ติคานเสียโอแม่ติคานเสียอมแต่เดี๋ยวเล็กติคานว่าอมโคมตางะให้ปุ้ยดูองชวนติเวลีแล้วนี่เทสจุกดูเดี๋ยวแววติเลดูเงี้ยมาเฮลารอนโคมเวลเสจุกดูเดี๋ยวว่าบักจุดโตทุกขัดก็ง่ายมั่วให้กระดูไอให้ที่เวลาเห็นเสกระดูเด็กชูเมนิชวานินแองลาวินให้ยังกันเตียงเนี่ยยังกันปดเลยนะปดเลยปดน่าสะเทียนเนี่ยโอ้ให้มีเลยให้มีเทียนที่เวลาเนี่ยtu chuan ta po hian ka ti top thei re ti khan ni mai ro se khan jaw to ya ti khanin hi a hna sing tu khat yang chi ho ti ka pai thon ta kan mu ka nuam ta di ule ka he ni no thang lian ve le nga hi chu lam pang hi ta lo om phot mai ro se chuan ni ta hi chu kong tha khop mai ron chur to thana niang nim ti potila hi mo hi nizo salon tam ti ang purple color kanya hi narang parsin ania